Lalpa nen chawlh a tui kamah i chawl dun leh ang aw. Thian duh tak, Pathian hi fair lo tih chang i nei thin em? I chunga ro a rel danah ni emaw, midang chunga ro a rel danah emaw pawh ni se fair lo tih chang i nei thin em? Fahrah te tan hian Pathian rorel dan hi a fair em? Thil tisualtute an tluan em em a, mi dik leh mi felte chunga harsatna a thlen zut zut chang te hian Pathian hi fair i ti thin em? Kristian tam tak hetiang thil sawi chhuah ni khua a Pathian rorel dan a fair loh thu leh hring nun fair loh zia sawi uar tak tak ka hre tawh thin. Ka rilrua zawhna lo awm thin chu fair chu khawi atanga teh tur nge tih hi a ni. Pathian rorel dan fair lo riau a hria a. Pathian laka vui vai te hian fair an tehna chu anmahni atang che in a ni. Chuvangin, he tehna hi chu Pathian rorel dan meuh han teh nan chuan engmah ni lo. Pathian chu famkima amah tawp hi a kim a ni. Awm tan ni a nei lova, tawp hun a nei dawn hek lo. Engkim hi ama siam vek a ni a, thuneihna tawp neitu a ni. Chu Pathian chuan thutlukna a siam dawnin tumah rawn lo va, rawn a mamawh hek lo. A chhan chu amah chu famkim a nih vang a ni. Ani chu engkim siamtu leh engkim bul a nih si chuan a ti apiang chu a fair lo tih thei a ni lo. Keini mihring thi thei, thi thei satliah mai pawh ni lo, chawmal khat hak mai pawh a thi thei hian kan ngaihtuahna atanga Pathian fair leh fair loh ramri kan lo kham ve ringawt hi chu Pathian chungchang kan hriat tlem lutuk vang mai chauh a ni. Kan Pathian hi fair a, thil a ti sual ve thei lova, engkim hi amah atang chuan a dik vek a ni. Mihringin dik kan tehna atanga Isua'n vanram tehkhin thu a sawi hi han teh ila, fair lo tak chu ni. Mi pakhatin a grape huana hnathawkah mi a sawm a, thenkhat chu zing atangin an thawk tan a, thenkhat chu tlai atanga thawk tan chauh te ni bawk. Tichuan hnathawk an bangah hlawh a sem ta a, an zavain hlawh inzat theuh a pe ta mai a. Zing atanga thawk tan tawh te chu an lungawi lo va, tlai lama thawk tan chauh te nena inzat vek an hlawh chu an phun nawi a. An phunna hi a awm ngawih ngawih a, khawvelin dik a tehna atang pawhin thawk rei zawk na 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 chu hlawh tam tur a ni. Mahse, Pathian tan chuan a ni ve kher tlat lo. Chutah, huanneitupa chuan a ta chu a duh ang anga a tih a thian thuin a chhang ta a ni. Pathian hi engkim neitu, engkim siamtu, engkim ti thei a ni a. Chuvangin, a ti apiang engkim hi a thiang a, a fair em em vek a ni. Hetiang a nih vang hian Pathian hi nun rawng taka rorel thin a ni tihna a ni lo. Nih a hnekin min hmangaih em em zawk a ni. Kan chunga thil thleng engkim hi kan thatna tur a nih zia hi a hun laia hriat thiam vek har thin ni mah se, lawm thusawi chunga kan nghah peih phawt chuan kan thatna tur a nih zawk zia chiang takin a lo lang leh thin. Isaiah bung 55 chang riat atanga chang kuah chuan, Ka ngaihtuah te hi i ngaihtuah a ni si lo va, i awm dan te chu ka awm dan a ni hek lo, Lalpan a ti. Van khi lei aia a sang zawk angin ka awm dan te hi in awm dan te aiin a sang zawk si a, ka ngaihtuah te pawh hi in ngaihtuah te aiin a sang zawk bawk a ni tiin kan ngaihtuahna leh Pathian ngaihtuahna inthlauhzia chiang takin kan hmu. Thian duh tak, i hriat thiam loh thil i chunga a lo thlen hunah te, Pathian rorel dan fair lo riau a ngaih theih thil a lo thlen hunah te Pathian hnenah lawmthu sawi ang che. Chu chu i chakna tur a ni dawn a, i lawmna tur a ni ang. Dik tak chuan maw, fair i tih ang takin Pathian hian rorel se, Midangin fair an ti ve leh chuang lovang. Chuvangin amah engkim hria, engkim ti theiin a duh dan taka ro a rel lawm taka lo pawm mai hi Pathian a hahchawl thin te zia chu a ni. Ka tawngtai sak chenga Pathian thu kan chhiar tawh dawn nia. Lalpa duh tak min hmangaihtu. A chang chuan i rorelna te kan hrethiam lo va, kan thlirna atanga fair tawk lo riau a hriat chang te kan nei thin. Heng zawng zawng hi kan hriat chian tawk loh vang che nia, khawngaih takin min ngaidam ang che. Lalpa, nang chu engkim ti thei, engkim hria. Min hmangaih em em tui nia. I thil ti hi engkim a fair a, kan thatna tur vek a ni. Chuvangin Lalpa, ngaithla mek tu pawh hi a hring nuna a hriat thiam loh thil a lo thlen chang pawh a, nangmah lawm tlat thei turin tanpui la. Amah mil tawk te a thatna tura ro i rel zawk zia hriat tir thin ang che. Tun hunah ngei pawh hian khawngaih takin chu nun chu pe la. Nangmah hahchawlin thlamuanna lo hmu thei hram se tiin ka rawn ngen sak a ni. Zaninah pawh tui takin mu tir la, amah tibuai theitu zawng zawng te nangin um bo sak vek ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Ka thian duh tak hahdam deuhin awm la. Pathian thu ka chhiar chhung hian Pathian aw hre thei ngei turin i ngaihtuahna te Pathian thu chauh ngaihtuah turin thunun i tum dawn nia aw. Pathian thui lo ngaithlang u. Jakoba lehkha thawn bung hnih hleih nei lo tura fuihna. Ka unaute u, kan Lalpa Isua Krista ropuina Lalpa chu ring chungin mi thlei bik nei suh u. In inkhawmna inah mi rangka chak zung bun bun puan mawi tak sin lo lut sela, tin mi rethei puan chhe tak sin lo lut bawk sela, tin puan mawi tak sin chu in ngaihsak a, a hnenah chuan nang he hmun tha ah hian thu rawh in ti a, mi rethei hnenah chuan nang chu sawtah sawn ding la, A nih loh leh ka ke nghah chhan hrulah hian thu rawh in tih chuan in rilruah thlei bik neiin ngaihtuahna sual pu a sawisel tu te in lo ni dawn lawm ni? Ka unau duh tak te u, ngai teh u. Pathianin he khawvel thila rethei te hi rinna hausa tur leh amah hmangaihtute hnena a tiam ram chu luahtu turah te a ruat lo vem ni? Nangni zawngin mi rethei chu in ti mualpho ta zawk a ni. Mi hausa te chu a ti duhdah tu che u leh rorelna in a hnuk lut thin tu che u chu an ni lawm ni? Hming zahawm tak in put hi sawi chhe tu te chu an ni lawm ni? Nimahsela, Pathian lehkha thu, nangmah i in hmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih lal dan hi in zawm chuan in ti tha e. Amaherawh chu, Mi thlei bik in neih chuan in ti sual a ni. Dan in bawhchhe tu ah a chan tir si cheu a. Tu pawh in dan zawm kim mah se la, kawng khat a a tih sual si chuan a za ah chuan thiam loh chang in a awm tawh a ni. Ui re suh ti tu chuan tual that suh a ti bawk si a. Chuti chuan ui re lo mah la, Tual i thah si chuan dan bawh chhe tu i ni reng reng tawh a ni. Chuvangin, zalenna dana rorel sak tur a te angin thu sawi ula, thil ti bawk rawh u. Mi chunga khawngaihna nei lo chu khawngaihna tel lovin rorel sakin a awm ang. Khawngaihna hi rorelna aina chungnung zawk a ni. Thil tih tel lo rinna chu thi a ni. Ka unaute u, mi in rinna ka nei ti mah sela thil tih a neih si loh chuan enge sawt ang? Chutiang rinna chuan amah a chhan dam thei angem ni? Unau pa emaw, unau nu emaw, saruak a awmin a nitin chaw tla cham sela, tin in zing a tuin emaw an hnenah Thlamuang takin kal ula, lum tak leh puar takin awm rawh u, ti ula. Taksa tana thil chak khai chu in pek si loh chuan enge sawt ang? Chutiang bawkin rinna chu thil tih nei lovin amah chauhin a awm chuan thi a ni. Ani, mi tuin emaw nangin rinna i nei a, keiin thil tih ka nei a ni. I rinna chu i thil tih tel lovin mi entir rawh. Tin, keiin ka thil tihin ka rinna ka entir ang che. Pathian chu pakhat a ni tih i ring a ni maw? I ti tha e. Ramhuaite pawhin an ring a, an khur thin asin, a ti ang. Aw, mi lo pa, thil tih tel lova rinna mai chu engmah a ni lo tih i hre duh em le? Min thlahtu Abrahama chuan a fapa Isaka maicham chunga a hlan lai khan thil tih avangin thiam a chang a ni lawm ni. Rinna chuan a thil tih nen a thawk dun a, tin thil tih avangin a rinna chu a famkim ta tih i hria e. Pathian lehkha thu, Abrahama chuan Pathian a ring a, chu rinna chu a felna ruat a ni tih thu kha a lo hlawhtling a. Tichuan Pathian thianah vuahin a awm ta a, rinna avang ngawt ni lovin thil tih avang zawkin mi inthiam a chang thin tih in hre ta. Chutiang bawkin Rahabi nawhchi zuar pawh khan enthlatute kha a lo lawm a, kawng danga a hawn tir lai khan thil tih avangin thiam a chang a ni lawm ni. Thlarau tel lovin taksa chu thi a ni a, chutiang bawkin thil tih tel lovin rinna pawh chu thi a ni. Jakoba bungthum lei hi ka unaute u in zinga mi tam tak hi zirtirtu ah te lo awm suh u. Zirtirtu in rorelna nasa leh zual kan tawk ang tih kan hre si a. Kan zain thil tam tak kan tisual fo thin. A thusawi a tisual ngai lo mi chu mi puitling a ni a, a taksa pum pawh veng thei mi a ni. Ngai teh u, kan thuan awi theih nan sakawr ka ah te thir barh kan barh chuan an taksa pum pawh kan kai her a thin. Ngai teh u, lawng te pawh hi a lian hle a, thlina tak chhem lenin a awm thin na a. A tihertu chuan a kaltir duhna lam apiangah tihherna te tak tein a tiher thin. Chutiang bawkin lei pawh hi taksa peng te tak te a ni a, nasa takin a uang thin. Ngai teh u, mei te tak te in thing a va ti kang nasa em. Tin, lei hi mei a ni. Kan taksa peng te zinga khawlohna hlawm chu lei hi a ni. Chu chuan taksa a pumin a ti bawlhhlawh a, pianpui tawlai lir chu a ti kang a. Amah chu hremhmun tih kan a ni. Sa chi tinreng te, sava chi tinreng te, rannung chi tinreng te, tuifinriata mi chi tinreng te hi khawi ngam theih an ni si a, mihring te khawi ngamin an awm bawk a. Amaherawh chu lei hi tu main an khawi ngam thei lo a ni. Thihna hlova khat sual awm hle hle thei lo a ni. Chu chuan Lalpa leh Pa kan fak thin a. Chu vek chuan Pathian anga siam mihring te chu anchhia kan loh bawk thin a ni. Ka hmun khat atangin fakna leh anchhe lohna a chhuak thin. Ka unaute u, theipui kunga olive thei a rah thei em ni? A nih loh leh grape hruiah theipui a rah thei em ni? Chutiang bawkin Chikhur hian tui al lo a ti chhuak thei hek lo. Chung lama ta finna inzingah tunge finga thu hre thei awm? Thuhnuai rawlh tak leh fing takin a thil tih te chu awmdan thatin entir rawh se. Nimahsela, in thinlungah it sikna nasa tak leh inelna in neih chuan thudik uan khum suh la, thudik dodalin dawt sawi hek suh u. Chu finna chu chung lam atanga lo chhuk chu a ni lova, khawvel leh taksa chakna leh ramhuai ami a ni zawk e. In it sikna leh inelna awmna chuan buaina leh suahsualna tinreng a awm thin. Chung lam atanga finna lo chhuak erawh chu a tirin a thianghlim phawt a, chumi hnuah chuan inrem a duh a, a nunnem a, a tih nuam a, zah ngeina leh rah thaina khat a, Thleibi ka nei lova, a ver vek lo a ni. Felna rah chu remna siamtute tan remna in tuh a ni. Bunglina, khawvel nena inthianna, inzingah indona leh inhnialna te khawi atanga lo chhuak nge ni? In taksa pengah te indona siam thintu, in duhzawng atang te chuan lo chhuak a ni lovem ni? In chak a, in nei si lova, tual in that a, in awt a, in nei thei si lova, in inhnial a, in indova, in dil loh avangin in nei lova, in dil a, in dil dik loh avangin in hmu lo, in nawmsak nan hman in tum si a. Nangni uire te u, Khawvel thian nihna hi Pathian hmelma nihna a ni tih in hre lo em ni? Chutichuan, tu pawh khawvel thian nih duh apiang chu Pathian hmelma a insiam thin a ni. A nih loh leh, Thlarau keimahnia a chen tir chuan thi khawp hialin min duh a ni tih hi Pathian lehkha thuin engmah lovin sawiin in ring em ni? Nimahsela, khawngaihna tam lehzual a pe thin. Chuvangin Pathian lehkha thuin Pathianin mi chapo te a do dal a, inngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin a ti a ni. Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, amaherawh chu Diabula do dal rawh u, tichuan a tlan bo san ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan anin a hnaih ang che u. Misual te u, in kut te silfai rawh u. Rilru bul bal nei lo te u, in thinlung ti thianghlim rawh u. Hrehawm ula, lungngai ula, tap rawh u. In nuih lungngaiah chang sela, in hlim nguiah chang rawh se. Lalpa mithmuhin in ngaitlawm rawh u, tichuan a chawimawi ang che u. Unau sawisel loh tur. Unaute u, in sawi chhe tawn suh u. Tu pawhin a unau a sawi chhiatin emaw, a unau a sawiselin emaw, dan a sawi chhiain dan a sawisel a ni. Nimahsela, dan i sawisel chuan dan zawmtu i ni lo va, roreltu i ni zawk e. Dan petu leh roreltu pakhat chauh a awm. Chhandam theia ti boral theia chu. Nang thenawmte sawiseltu chu tunge mai nih le? Uang lo tura zilhna tunah ngai teh u. Nangni vawiinah emaw naktukah emaw chumi khawpuiah chuan kan kal anga, chutah chuan kum khat kan va thang anga, kan sumdawng anga, Hlawkna kan hmu ang titute u, naktukah chuan enge lo awm dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni? Chhum reilo te lo lang a ral leh ta mai thin ang hi in ni si a. Chutichuan, Lalpan rem a tih chuan kan dam ang a, chumi khami kan ti anga in ti tur hi a ni. Nimahsela, in uanna te hi in chhuang zawk si a. Chutiang chhuanna zawng zawng chu sual a ni. Chutichuan tu pawh thil tha tih tur hria a ti si lo chu a tan sual a ni. Mi hausa te zilhna, Jakob-a bunga, Mi hausa te u, ngai teu khai, in chunga hreawm lo thleng dawn mek avang chuan tap ula, chiau vak vak rawh u. In ro te a chhe ta a, in puan te sul rulin a ei zo ta. In rangkachak leh in tangkarua te a tui ek zo ta. A tui ek chu in thiam loh zia hriat tirna a ni nga, in tisa chu mei kan angin a ei ang. Ni hnuhnungah chuan ro in khawl khawm a nih hi. Ngai teh u. In lova buah te inhlawhfa te hlawh tih dere inpek loh kha a au va. A attute mang ang au thawm pawh chu mipuite Lalpa bengah a lo lut ta a. Khawvelah hian nuam sa takin in awm a, in inkhawh ral mai mai a, inthah niin in thinlung in ti tlai a, mi fel chu thiam loh in chantir a, in that a, ani chuan a dodal lo a che u. Chhelna leh tawngtaina. Chutichuan, unaute u, Lalpa lo kal hma loh zawng chhel takin awm rawh u. Ngai teh u, lo neitu chuan ruah tui tla hmasa leh hnuhnung chu a hmuh hma loh chuan chhel takin lei rah hlu tak chu nghak thin. Nangni pawh chhel takin awm rawh u, in thinlung ti nghet rawh u. Lalpa lo kalna chu a hnai tawh si a. Unaute u, thiam loh changa in awm loh nan inphun suh u. Ngai teh u, roreltu chu kawngka bulah a ding reng a ni. Unaute u, Lalpa hminga thusawitu zawlneite chu tuar dan leh chhel dan kawngah chuan entawn atan hmang rawh u. Ngai teh u, Tuartute chu eng thawl kan ti a, Job-a chhel zia chu in hria a, Lalpan a tawpa a tih zia pawh kha in hmu bawk a. Lalpa chu khawngaihna a khah zia leh zah a ngaih theih zia pawh kha. Nimahsela, ka unaute u, eng pawh ti mah ula chhia chham suh u, van chhalin emaw, lei chhalin emaw. Thil dang reng reng chhalin emaw chhia chham suh u. Ni in tih chu ni ni sela, ni lo in tih chu ni lo ni rawh se. Chuti lo chuan thiam loh changin in awm ang. In zingah thil tha lo tuar an awm em? Tawngtai rawh se. Hlim an awm em? Fakna hla sa rawh se. In zingah dam lo an awm em? Kohhran upa koh tir sela, anin Lalpa hminga hriak hnuaiin a chungah tawngtai rawh se. Tin, rinna a tawngtaina chuan dam lo chu a chhan dam ang a, Lalpa chuan ani chu kai tho vang. Tin, thil a lo tihsual tawh chuan ngaihdam sak a ni ang. Chutichuan tihdama inawm theih nan insualte thupa chawi tawn ula, in tawngtai sak tawn thin rawh u. Mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin. Eliza chu keimahni nungchang ang pu mihring bawk a ni a. Ani chu ruah sur loh nan thahnem ngai takin a tawngtai a. Tin, kum thum leh thlaruk chhung zawng lei chungah ruah a sur ta lo va. Tin, a tawngtai leh a, vanin ruah a sur tir a. Leiin a rah te a rawn chhuah tir ta a. Ka unaute u, in zinga mi tu pawh thu tak atang chuan bo sela, tin, tuin emaw hawi kir tir sela, misual a kawng bona ata hawi kir tir tu chuan thihna ata thlarau a chhan dam ang a, sual tam tak a khuhsak bawk ang tih in hre rawh se. Petera lehkhathawn pakhatna bung khat beiseina nung kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mitthi zinga ta Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a. Ro chan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, suai thei lo, vana intana khek chu hmuhna turin chhandamna hun hnuhnunga lang tura peih sa chu hmu turin rinna avangin Pathian thil tih theihna ven chu in ni. Chumiah chuan nasa takin in hlim a ni. Tunah a tul chuan thlemna tinreng avangin lungngai rih mah ula. Inrinna fiahna, rangka chak meia fiah hnu pawha boral thin aia hlu zawk chu. Isua Krista inlar hunah chuan fakna leh chawimawina leh ropuina tur a lo nih theih nan, amah chu hmu ngai lo pawhin in hmangaih a, amah chu tunah hmu lo mah ula inring a, lawm sawi hleih theih loh leh ropui takin inhlim em em thin. Inrin chhan, in thlarau chhandamna chu hmuhin, in chunga khawngaihna lo thleng tur thu hrilh lawktu zawlneiten Krista thlarau anmahni a awm chuan Krista tuarna turte leh chumi hnua ropuina awm turte chu a hriat lawk tir laite khan eng hun nge ni, eng ang hun nge ni a hriat tir thin tih chhui chhuah tumin chu chhandamna chanchin chu an zawng a, ngun takin an chhui thin. Chung thu chuan mahni rawng inbawl lovin nangmahni rawng an bawl zawk tih an hnenah hriat tir a ni tawh. Chung thu chu van atanga tirh chhuah Thlarau Thianghlim tanpuiin chanchin tha hrilhtu cheu khan tunah an hrilh cheu a, Chung thil chu vantirhkoh ten bih an duh thin a ni. Nun thianghlim nei tura sawmna. Chuvangin in rilru puan vengin ngaihven ula, Isua Krista inlar hunah chuan khawngaihna a rawn kensak tur che u chu beidawng lovin beisei zel rawh u. Fati awi te angin inhriat loh lai inhmanlai chakna te ang awm lovin, A kotu cheu a thianghlim angin nangni pawh in chet zia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni in thianghlim tur a ni. Kei ka thianghlim si a tih zia ka nih kha. Tin, thei bik nei lova mitin hnathawh ang theuha ngaihtuah thintu chu Pa anga in lam chuan heta in cham chhung zawng tih dekin awm rawh u. In thlahtute pek chhawn In awm dan eng khaw ni lawi lo laka ta chu thil chhe thei, tangkarua leh rangka chaka tlan in ni lo va. Beram no hmel hem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. Ani chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm ngei mai. Nimahsela, hun hnuhnungah te hian nangmahni avangin inlarin a awm a, amah avangin mithi zinga ta kai thotu leh ropuina petu Pathian ringtute in ni a, inrinna leh inbeiseina chu Pathiana awm theih nan unaute hmangaih tak tak turin thutak zawma inthlarau intih thianghlim tawh avangin thinlunga thahnem ngai takin inhmangaih tawn rawh u. Chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thu nung reng leh awm rengah chuan chi chhe thei lo lakah piang thar in ni zawk si a. Mi zawng zawng hlo bet ang a nia. An ropuina zawng zawng pawh hlo bet par ang a ni. Hlo bet chu vuai a, a par chu tla a. Lalpa thu erawh chu chatuanin a awm reng a ni tih a ni si a. Chu chu a ni chanchin tha thu an hrilh cheu kha. A thu kan chhiar te Lalpan malmin sawmsak rawh se. Amen.